Khaile, kan hnutawpna atang chiah khan bul tanin hma lamah intlan leh zar zar teh ang. Hma bak laklawh zet mai kan tawpnaah khan Darlung Laltualah khan Hrianghmun mikawl rual te leh Lungsen pasal tha leh tlangval rual te intawngin Lungsen tlangval pakhat hriam lek mek chu Hrangthanzama thal fang tur lovin a tlu ta kha a ni a. Hrianghmun mikawlte hmahruaitu Val upa tlangkula thinrim leh thaza insum zo lovin Lungsen tlangval tlu tawh hnu a talh tumin a han len nawlh mai kha a ni a. Enge thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Pasal tha Hrangthanzama then 22 na ziaktu Si Vanlalrema. Dar lungval upa leh buan chak tlangkulan lungsen tlangval a han hlap leng nawlh mai chu. Lungsen pasal tha dala chuan a chem sei lekin tlangkula lamah chuan a rawn vilik chhuak ve ta mai a. Silai a tin reng an nihna lam reng reng a dawn hman tawh bik lo. A khawi khaw naupang phiangsen nge mai han nia, lungsen pasal tha te chet ka kham ngam e tih han tih vei chu le. I tal tum lei taksa chang kha i ti lian luava. Thahrui leh huaisen nei nei mip emaw chu i tuan khan satel tuan pawh zuk phak ngut suh tiin tlangkula chu pan ta cheu cheu mai le. Thil thlen dan tur a chiang a, Darlung Lalmuala chuan inmal ve an tan ta der mai le. Khawi khaw val takin hnehna hla do cham ang maw? Chutiang thil pumpelh dan chu tlawm a tlan chhiat ni mah se, dawl ngai lo thinlung putu mipa fate chuan Thihna kut vawtin a ban reng lai pawh chuan hniak khat lek pawhin tawlh an tum ngai lo va, pial ral kai mai pawn inpeih ut zel mai zawng a ni. Tlangkula thaza kai chhuak tawk vel lekin Lungsen pasal tha chuan a nawr ta mial mial mai a. A chem vai chu dikin Tlangkula chu a che tlai palh mai ang tih hlauhawm thin ngei mai. A rin loh takah chu taltum lian a tuan tha leh ke cheh dik bawk si chu Lungsen pasal tha pawhin mak a tiin A chet dan te chu thlakin a han zuan thut thut a, tlem tawlhlat sanin a han che leh thut thin a. Mahse, pasal tha do vunga chi keu he hriang hmun val upa thar hi a che sual duh malek a. Zika leh Vela pawhin chutiang taka an u che tla lai chu hmu ngai hek lo, tang ru teuh chungin an tawlh hnai har har a. Thangvung leh Ngurbiaka pawhin an silai tin lai thlah meuhvin an thlir a. Hrangthanzama erawhin buaina thleng thei dang mitmei kualin fimkhurna a hloh hauh lo va, eng pawh thleng se a che hmasa zawk nih ngei a tum tlat mai ni. Lungsen pasal tha huhang avanga pawn chhuak ngam lo darlung mipuite pawh chuan an lalmual chu an rawn kil hnai tan a, an rilru an tan lam chu sawi chhuak kher lo mah se a thuhmun vek a ni. Tlangkula tal tum chu Lungsen pasal tha Dala chuan An innawrna lamah a sat khem nei nuai tawh mai a. A ban bul leh mal vawng laiah chuan lungsen pasal tha chem hnu hma chu zungchal chen zetin a kak sen phei raih a, thisen a luang zawih zawih mai. Pasal tha Dala pawh a han rei tak deuh hnu chuan a thaw lian tan ve ta. Tlangkula lah chuan han chhaih chauh hmasak vel phawt chu a tum lawk sa a ni a, a tal tum pawh a khan mawi tawk bakin a la vai chhuak tam lo. Lungsen pasal tha in a thiam tin thaw a, a ral che mahan vai leu vel chu hrianghmun val upa chuan mipui te rin loh tak tak hian zei zet zet in a dang hman leh tlat thin a. Nakinah phei chuan pasal tha dal a che sual ta. Zuang zawk a a hmachhawn pa chhip zawn ah che mahan vai thla chu Tlangkula chuan sir lamah person san in hma lamah tlem a han tawlh a. Chutah rawn vir thutin a talh tum chu hnuai lama rawn vai ta mai a. Lungsen pasal tha a inthiar fel hi hman ta lo tlat mai. A ngal ruh chu ri rawp a, a thlep zui hnawk mai. Darlung Lalmualah lungsen pasal tha pakhat chu thing thi ta rawp mai a. A ngal ruh pahnih tliak avangin a tan thawh chhuah leh tum chi pawh ni tawh hek lo. A chem lah chu hlam hnih vel a hla per daih mai leh nghal a. Tlangkula chuan pasaltha Dala chu han pan hnai a, a rawn dinchilh ta teu mai le. Lungsen pasaltha erawh a diau bik mai lo va. A hmaah hrianghmun tlangval lian zet mai ding chu a en kalh a. A na tuar chu a then leh chak chak thin a, rum erawh a rum chhuak hauh lo thung. Nava ka hneh lo che ni e. I tha ka hen zo thlawt lo va, tlangval huaisen tak i ni. Amaherawh chu, i tal tum kha chuan ka lu hi i la thei hauh lo vang. Ka chem thlauh sa char la. Saw ngei sawn ka lu chu han la rawh le. Saw chem saw i duh phawt chuan i nei zui bawk dawn nia. A hriam a tha in a thir pawh tha asin, a han ti tham chal a. Tlangkula erawhin engmah sawi lo va, engtih zai mah pawh rel rih lo. Chu paihte pasal tha chu han bih run ringawt mai a. Lungsen pasal tha bawk chuan, Khai nava, ral lu em tan tur chuan i thisen in a ngam lovin i rilru huai tawk lo deuh a ni maw? I rilru leh i kum i thansan a nih dawn hi a han ti leh kher chu Tlangkula chu rum ta nghut mai. Lungsen pasal tha chem thlauh chu chharin a han pan hnai leh a. Eng dang sawi ta lo chuan hlauh ka nei lo ve tih leh zakau meuha chem a han vai chhuak mai zawng. Lungsen pasal tha lu chu per nawlh a, Darlung Lalmuala chuan a lum ta bup bup mai. Mipui ṭe thawm chu hre lo ang hmihin a chemsei a thisen kai chu a puan venah chuan a han tal thuak thuak a. A ipte puiah chuan a kin talh tum zawk chu vilik a. Lungsen pasal tha hnar kawia chu pan leh ta cheu cheu mai le. Amaherawh chu Hrangthanzama chuan a darah lo kuai zauhin a rawn hawi let chu a lo nuih var var a. Thawk i la rih teh ang u tlang. Thu a sawi fel mai te an duh tawh zawk em tih te hi an zawt leh phawt teh ang. Keini lam chu remna duh mi leh nun hlut mi kan nih ngai kha a lo ti dam raih a. Tlangkula pawhin hma lama pan zui ta bik lo. Chutah Hrangthanzama chuan Lungsen pasal tha leh an hotute chu pan hnaiin a thiante chuan thangul ang maia per inring sa panin an rawn thlawp nghal zat mai bawk a. Chutah Hnarkawia chu nelawm taka han kik khumin, Pasal tha, i rilru thlak hlawk la, let tawh mai rawh u. Tha te te ah ṭiau lui kana thlangin rawn tla duh nih chuan buaina kan nei lo. Amaherawh chu, Lusei ram nek chep zawng, a mipui rik rap zawng leh a zalenna inrah beh sak zawngah intuangin rawn din leh a nih phawt chuan ka ngaizam mai mai hauh lovang. Darlung khua hi inchhia khuan nihna atangin an zalen tawh tih ka puang a, tin, hei hi ka puang tel bawk. Lal lei ka tlangsang atang lo thlir rengtu Darmawi lam chu han hawiin, Darlung ding di Darmawi khi ka nupui tur a ni a, ka phalna lam a sa lovin tu mipa fa maiin Darlung dai pelin an hruai ngai lovang. Chumi thu ah chuan kan inrem thei em? Nun hlutin kawng dik chu kan zawh tlang tur a ni dawn lawm ni a han ti vawt raih a. A aw chu a ring lutuk lo na a, Lungsen pasal tha ta ni rawh, darkhuang ri ang maiin a chiang thung a ni. Chutih laiin Lungsen pasal tha hnar kawia erawh a remna puan zawnpui theih chi niin a lang lo. A mitmeng chu huatna hlirin a khat a. A chhawn thlawp tu ber Darlung Lalmualah lubunga hlawm reng mai chu a thlir leh tlawk tlawk thin a. A thinlungah huatna tiso zual tur tingin Hrianghmun tlangval lah chuan Darmawi chu a nupui tur a nih thu te chu a la chham chhuak leh ta deuh deuh a. Thi thei ni se zawng a mitmeng chu a thi zawih zawih ngei ang le. I thusawi te kha thu tha tak a ni nau a. Ka tih tur ka zawh fel hunah ka ngaihtuah tha chauh ang tiin a han nui lui hul hak a. Chutah rawn sawi zawm lehin, Nang nena kan buaina chu Darmawi chungchang a ni a, a ding chang changin kan nei mai a ni ang chu. Ka chona che chu i chhang ngam dawn em? I lu ka lak hunah i thianpa talh tum lian satliah tlawh hmel zet lu sawh ka thianpa phuba tlak nan ka tan bawk ang tiin Lalmual zau lamah chuan a chempui vilikin a vir chhuak ta. A hma ding apiang mai hmachhawn turin a inpeih ta ut mai le. Darlung lal leh upa te chuan thaw dep depin Lalmualah thil thleng chu an lo thlir thap a. Pi Darthangi te nufa lungchhia han insut ri leh an thawm rawn chhuah leh hraih thin tih loh chu thawm dang reng reng an chhuah lo. Upa Hnema pawh a khual tlangval te lo thleng thawm a hriat khan lehkha tlangsang lamah a rawn insuan chhuak leh tawh a. Thut hmunah a hachang a tial rap rap mai ni. Darlung mipui te chuan chu lungsen paite pasal tha a hnar pian hmang fel lo tak avanga hnar kawi an tih zui tak che vel leh hmel chu an ngaina hlawl lo va. A chet dan rawva leh nunrawng tak tak te avang chuan an thinlungah hlauhna nghet takin a intuh tawh a. Chu hriang hmun tlangvala naupang tak, pian to dik zaih mai leh hmai tlang tha tak pawh chu an hlauhthawnpui hle mai a. Darlung nula te thlir nin loh Hrangthanzama chuan chutianga Darlung mipui ten an hlauhthawnpuina chu chhut thleng pha ve tak ang mawle. Inremna lam an hawi theih tak lovah chuan. Chu Hrianghmun Daingul chuan a kawl chem pawt dawkin nge ngalh hian Lungsen pasalṭha chu pan phei ve ta. A ni leh leh pasalṭha, Darlung pasalṭha i thah tak te tan khan ka ding ang. Dam pawh thlahlel hlei thei lo khawpah i ti mang an Darmawi tan ka ding ang. I rik rap a i rum thaih thin Darlung mipui te tan ka ding ang. I hnuai chhia i hmuhsit thin Darlung lal tan ka ding ang tia a han au lauh lauh mai chuh. Darlung mipui te chu thawk leh khatah an thinlung sahal chu thup thei lovin an rawn au chhuak ta ruih ruih mai a. Chutah pasaltha pahnihte chu an inpan ta cheu cheu mai le. Hrangthanzama chuan a kawl chem chu han lek vahin, Tunah Darlung lal tan tiin han au that a. An thinlunga chaw phur sak Darlung mipui au hluah hluah karah chuan a hmelma pa chu han zuan a. Lungsen pasaltha pawh che rang kher mai. Zuang chungah Hrianghmun tlangval chem rawn vai chu rang zet thin a lo persawn san hman ve tlat mai a. Rang zetin a rawn inher let leh a, mahse a inher fel hman ta lo. A dar phengah kawl chem phek lam chuan a rawn hem ri ta thlawrh mai. Chu zawng tawrh tham tak a ni a. Chu ai mah chuan chutianga pa leh pa intham lohna chu Lungsen pasaltha chuan na ti zawk fe ngei ang le. A khai aw a phek zawng a ni maw? Ka tlaw thin mang e tiin Hrangthanzama chu han nui sang a. Lungsen pasaltha erawh hliampui tuar ang maiin a rum nghut nghut mai. Chutah Hrangthanzama chuan ama hriat tawk lek hian tunah Darlung mipuite tan tia phun sapin a hmelma pain a pum zawnah chem a rawn vai chu hnung lamah a lo tawmsan tawk a. A nghawng zawnah a rawn vai pawh chu a kunsan hman leh hlauh mai. Chutah hnaihchilh thutin a han pel puat a, hawi let hauh lovin a chem thla lang kulin Lungsen pasaltha chawnpuar dung zui zawng chuan a han hlap ri leh thak mai a. Lal leh upa te mak tih leh lawm bawk si chu mittui parawl kuangin an inmelh chen hlawm a. Upa hnemah erawh a kut hum ruhin a lo au that that thung. Chutah zawng lungsen pasaltha tal buai tan ta. Chutiang taka hnehsaw chhaih phartu chu la tawng ngai hek lo. A thinrimna chu beidawnna in a rawn pawlh nu tan a. A che chu a inring tawk lovin a mumal lo ta tawlh tawlh mai. Hrangthanzaman. Tunah Darmawi tan tia a han au chu Darmawi chu lo ṭhingṭhi hnawk a, a mit a hup a, lawmna avanga a lungchhia chu a inhnit zui hlawp hlawp mai. Mumal nei lo lek a rawn bawhtu a hmelma pa chu Hrangthanzama chuan tawlh har har chuan a lo hmachhawn a. Nakinah chuan a chemvawnna lam kut chu a man fuh thei ta. Dim lo zet hian a han herh sak nghek mai a. Chumi rual chuan lungsen pasalṭha kut aṭangin ral chem chu tla ri ta bal mai. Hrangthanzama chuan a nak thawl a han tlawh zawt a, a petek lai chu umin, Hei hi Darlung pasalṭha te tan tia au thatin Lungsen pasalṭha nghawng hnung lamah chuan a han vai ta mai a le. Chutah amah hmachhawn zawnga rawn vir nawk chu a chem chu han vai let leh nghal zat a, Hrianghmun tlangval chuan a zo fel ta. Lungsen pasalṭha awm herh leh nunchhia, Darlung mipuite hlauh rawn leh Darlung lal leh upa te hmusittu, Darlung dingdi Darmawi hneh lak tumtu leh Darlung pasaltha te bum chhuakah that chi mittu chu lu nei lovin Darlung lal mualah chuan a tlu chawp ve ta reng mai. A nun chhiat man sengin a vanneihna chuan a tlin seng ta bik lova. Midangte tanah hnawksak leh ngai tawh lo turin thihna kut vawt chuan zemin a lem pil ve ta. Chutah leh lungsen paite tlangval Ar no thum hlim, a puina thihsan ang maia uap tu nei lo te chu chil rawn tumin Darlung mipui te chuan an rawn zim hnai ta tuau tuau mai a. Hrangthanzama leh thiante chu tlan phei vatin ring tak hian an au that that a. Chutah zawng Darlung mipui te pawhin inthlah dul ve leh ta deuh a. Darlung mipui te u, in thinurna chu kan hriatthiampui chauh a. Eng ang pawhin che u lah indemawm hauh lo va ni. Amaherawh chu, hei hi chu lal leh upa te chu tlukna tur leh an rel fel tur a ni tawh e. Tin, mi nun tha pangngai te pawh hi hruaitute an zir loh chuan nun chhe tak an chhuak thei a. Heng lungsen tlangval te pawh hi kawng dik zawh turin hun remchang pek tha ka ti e. Misual tak an nih ka ring hauh lo tiin lungsen tlangval te chu han melh kual den den a. Chu hrianghmun tlangval chuan a hmelma te pawh chu chu thihna laka ta chu chhan him leh ta a. Darlung mipui thinrim chuan han chil hman se zawng an ru te chu a dip dup thei hial lawm e. Darlung lal leh upa te chuan ro nei nghal vatin Hrangthanzama rawtna angin Lungsen tlangvala dam te chu chhuah zalen an ni a. Intiamkamna fel tak leh vaukhana hriam hrek hrawk nena thlah liam an ni thung. Khuan chhuahsan dawn lai chuan Lal intual maiah mipuiin Hrangthanzam an lo bawr luih luih chu Paihte tlangval pakhat chuan rawn panin, Thiana, ka nunna min chhan chhuahsak avangin ka lawm hle a ni. Tiau lui ka nin Lucy te tan kan hnawksak tawh hauh lovang. Lungsen Lalupa min fapa ka ni a, kan lal fapa thian sa beng ka ni. Ka thuthlen te chu kan lal leh upa te pawhin an bengkhawnin awmzia pawh nei ve ngei ka ring a. Inremna kawng hawi turin theihtawp ka chhuah ang. Lusei tlangval te zingah nang anga huaisen leh ral deh thiam nun mawi bawk si hi ka la hmu ngai lo. Hun remchangah kan khua lo kai ngei ang che tiin ngaisang tih hriat takin hrianghmun tlangval chu a thlir vang vang a. Hrangthanzama pawhin Paihte tlangval kun rawn phar chhuak chu nghet taka lo vuan chatin a han nuih sang a. Thian kan ni alawm le. Tluang takin inkhua kai ta ula. I sawi ang ngei chuan remna palaiah tang ang che. Hun remchang ka neih phawt chuan ka lo zin ngei ang tiin a han phun ve sap a. Darlung mipuite thinlungah hlauhna nghet tak duhtu Lungsen pasaltha pahnihten han tlu ta chu an tan chuan a thawven thlakin mitmim lak ang huai hi a ni a. Zalenna hnuaiah an duhlam kawng hawiin hunbi pawn chhiar chho ve thei ngei tawh dawn a ni. Vawk hniah zawn thla a lo ti lei bar a, Darlung mipuite pawhin fur khawzing leh hnawm pik churh hnuaiah ngaihngam leh lungmuangin hnuh hram an sual a. An tana zalenna dar tum saktu hrianghmun tlangval te chu an zahin an ngaisang ngei mai. Darlung lal Khamvunga leh upa te pawhin Hrangthanzama leh a thiante chu lawmthu hrilh an bang lo va. Darlung tlangval te chher hriam turin hun engemaw chen cham khawmuang tura an chelhna te chu a zahawmin hrianghmun tlangval te pawhin thu han zial mu mai dan an hre bik lo va. In theihna leh in huaisenna te, in thiam thil hrang hrang te hi kan khaw tlangval te hlan chhawng ve mawlh teh u. In zarah tunah chuan muangin mawng kan hung ve thei ta a. Ka se huanga se pakhat teuh hi in kai haw ang a. Nunna thapa in chetna chu hen zo lo mah se, ka lawm thusawina hi min pawmsak ngei tur a ni. Lungsen lam chu an rawn paw ngam tawh kher lo vang a, chutih rualin Sapuiin dai a vel chang leh satlak nikhua tak ngial pawh hmahruaitu tur kan cham ta fo mai. Valupa zetinga ka va rit tiin a indaih seng si lo va. Nangnin darlung tlangval tih hrualin Lusei pasaltha nun kawng dik tak zawh thei turin min pui hram teh u. Kan darlung khua ve reng ruangah hian Hrangchhual ngul leh kawk vahai phun thei mipa fa an awm lohna chin a rei ta a. Lal duhsakna huai nopui dawm phu khawpah mikawl val kan neih lohna chin pawh rei ta e tiin Darlung Lalpa chuan a ngen ngaw hle mai. Darlung Lal ngenna zahawm tak chu an hruaitupa chuan engtin nge chhan dawn tih hriat tumin Hrianghmun tlangval te chuan Hrangthanzama chuan melh rawn thap a. Chutah Hrangthanzama chuan aw han thian khakin, Lalpa, hei Lungsen pasaltha te nena kan intawn hnuah Ni hnih chu kan cham khawmuang ta der mai a. Keini hian theihna danglam bik kan nei lo va. Kan van neih vang liau liau ah kha hun harsa tak kha palh tlang thei chauh kan ni a. Darlung kan cham chhungah duhsakna leh chawimawina kan dawn zo zai te hi kan phu lovin kan tan thil hlu a ni a. In zanufa khua thut tur lusei lal ropui tak i ni a. Tun atang chuan darlung ke che hi a tluang chho tawh tur a i ngai phawt teh ang. Zawlbuk lamah theihtawp chu in darlung tlangvalte thinlungah huaisenna tuh tumin kan bei ve thin a. Tunah chuni tlangvalte hian rilru khauh tak kan pu tawh ni pawhin ka hria ni. Keini ho hi min hmuh ang hian chhungtena an ngaihtuah rual lek vel kan ni a. Naktuk lamah hi chuan khawlam pan zai rel tawh mai kan lo tum nghet deuh tawh a ni. Lama hla inkarah zan tam riah ngai a. Tun tumah hi chuan i lawmthu sawina sial pawh kan inkawi haw thei lo tur a i ngai phawt teh ang. Induhsakna hun tha zawng a la inher chhuak leh chek ang chu a han ti ve charh charh a. Chumi nia Darlung lal leh upa ten Hrianghmun tlangval te chelh ngei tuma an kam thlah chu Tlangkula leh naute chuan an hil fithla ve thak mai a. Khawlam an ngaihtuahin hna lak tul lai tak a lo ni a. Pamal tak tak an lo ni ve chhap nen thil awm tak pawh a ni ve reng reng e. Darlung nula te lakah Hrianghmun tlangval te chuan tovin Mipui mimir hrim hrim thinlungah pawn tla na vet vet hle mai a. Zika leh Vela te hmelin nula te mitah ngaihna va bei ber tum pawh a ni hial lawm e. Chutiang teh nuai a nih avang chuan zan lamah phei chuan an inthurual hlei thei lo va. Mahni seh seh mual hranah tiin an tla darh a. Nula laka an hlei viau thu phei zawng sawi a awm lem lo na a. Chutiang taka an nghawng lenna hmunah zawng pawla sai pumpelhna tawk tur chauha chetna mual mual zawng an nei theuh ngei tur a rinawm. An chet dan tak tak laih lan theih phei chu ni se, arpui hang mei tawn thei te, ar chang thiang tawn thei te pawn awm nawk awm e. Hrangthanzama phei chu fiamthu ti takah Thangvunga'n vapual chang tawn tur a zawn sak chen danah Darlung Lal fanu Aizamite thingphur mau hak muala zui tum khan Hrangthanzama leh Darlung Lal nula inkara thil thleng eng eng emaw hriat zawng a nei a ni ngat ang le. Hrangthanzama chuan a rilruah inthiamlohna lian tak pakhat a nei a. Darmawina en dan leh a lakah rilru put dan chu mi a ni leng lo tan chuan hai bik hek lo. Chu a rilru buaina te nau chu sawi chhuak kher lo mah se, a thiante pawh chuan an thlen in nula chet zia vangin an hai hauh lo va. Ngurbiaka leh Thangvunga phei chuan fiam chik te an nei a. Darlung dingdi meuh chu rilru pangngai tak pu a ngai han aw leh hnu phei hi chuan A vul che khi ni ber a. A thinlung hmun ruak luah khat tu Hrianghmun tlangval Hrangthanzama tawngah lo inngai ve tum hrang bawk nen. Perhpawng nu ang zem mai hi ni a, hnar phal a har ngawt ta ve ang. Hrangthanzama lah chuan lungsen paite pasal tha kha rilru fim pu thei lo lek a thin ur a siam a tumna lamah Darlung mipui hma a meuh. Darlung dingdi chu a nupui hual nei thu a lo puang dum dum tawh mai si a. Dar mawi lain lal thu chhuak ang maia tih danglam theih lo tlukin a thinlung a lo seng lut tawh si. Eng tak chu thleng zel ang mawle. Chumi zan pawh chuan tlangkul leh naute chu leng len hun hma daiin an chhuak bo leh diak tawh a. Hun rei lo ten la nei chu am taka hman an tum tlang ni ngeiin a lang. Tlangkula tak khi chuan Chhingpui nen an inkar avangin Hrangthanzama mit mei hi a veng ru ve hle mai a. Amaherawh chu Thangvunga hian Darlung thir deng fanu chhaih tluk nan hmatheh berah hmang mauh mai si a, an insawm chhuak hma leh hle mai. Zika leh Vela erawh an inthurual thei hlauh a. Tlangveng Pu Thanbika fanute pahnih chu an insem fel diam tawh a ni. Lal fapa Ngurbiaka pawhin Darlung upa Rozinga fanu lian zuah mai. Phai vapui ang maia hmeltha in mitmei a hmuh chu a bawh zui ve chat mai a. Upa Rozinga te chhung lahin Hrianghmun Lal fapa meuh chu an ti tha in a tan khawlhkham siam an tum hmel lo hle mai sia. Mual leh ruam tin an lo hrut dun a nih pawhin an mawh lo ve. Upa hnema te in atanga ngur biak a chhuak turin nui vun vun chunga nang chu kan thlen in leh lal in lo kar tawn leh mai rawh. Indaih lova na hle mai a han ti zauh khan Hrangthanzama dinhmun chu hril chiang thawkhat a. Lal fanu leh upa fanu te chu tilawm tawn thei tak ang mawle. Pathlawi khum pawnga chu han awm ngat se, chutiang hmuna naute ho han kil kawi chu nuam va han ti leh dawn tak em. A thiam zawng tak hi ni ngat mai sia. Chumi zan pawh chuan Darmawi chu an khual tlangval, Darlung nula te mitfukna ber bulah chuan a tap chawt a. Neihkunga te unau lah Zawlbuk kai tumin an chhuahna a rei tawh a. Upa hnema pawhin ni dang ang lo takin pheikhai zang vain lal in lam a pan a, Pi Darthangi ho chuan tap an kuan a. Darmawi lah chu nula a lo ti takah a hma khuaah chuan rem hi hre ve riau zel a. An khual tlangval chu nula riama chhuah mai a hlau a ni ngei ang. Tap mai engah hian ka themtleng hi a mam tha tawk lo, la kai pawr duh lutuk a min han thual mam sak tih a tih loh leh a puan bu te chu phelh darhin Ni danga sawisel ngai loh, a kawng vawn that tawk lohna lai te chu a hmu chhuak thei zel mai a. Chuti taka amah thlahleltu kianga awm chu Hrangthanza mawlhin Leido khaw pasal tha te hmachhawn ai ngawt zawngin a thlan awmin a hlimawm hle tih lah hai bik lo va. Nakinah phei chuan an chhuah rem lai chuin Pi Darthangi phalna thlapin Khurpui kawng lamah tui chawi turin an liam dun ta nge nge a. Khurpui kawr kam hnah thial hmunah a lawmnu Thansangzuli laka inthlahrunna tur tling khawp thil hlimawm tak an lo ti dun a nih pawhin an mawhawm lo ve. Chumi zan khuan hmasa khuan hun vel Darlung Zawlbuk riak tlangval ten muttui thawm an chhuah uar vang lai tak chuan. Darlung tlang au pu Aikhama chu mit nuai chat chatin Zawlbuk a rawn inchhir thleng hlawl mai a. Bawhbel a bawh lai lai te chuan Valupa Zidinga hming lamin a au loh lo va. Chutah meuh chuan Darlung Zawlbuk dek tlangval te chu thawh phan awm hlek lovin an rawn ding chhuak suau mai a. Tlangval te chuan an meipui dai duk tawhah chuan thing nawi tel an han vawm lut a. Kar lova rawn eng tha uau uau ngei mai. Darlung tlang au chuan Kham tleu khua an khawpa khual pangzin Pu Duhniara chu nat lawk pawh awm lova thih thut thu leh Leilung lan rualah kham tleu tlangval ten Pu Duhniara ruang chu Darlung lam rawn panpui an tum thu kham tleu lam atanga zualko thu dengkhawng tak an dawn thu chu a rawn sawi chhuak ta a. Chutih lai tak chuan leitla vengah Pu Duhniara in atang chuan lungchhe taka tap rawih rawih ri a lo chhuak ve mek bawk a. Tlangaupa chhuah hnuah Valupa Zidinga chuan ding meuhin thu a han sawi a. Khai le, kan kham tleu tlangval chhuak tura Tungva lui lam pana kan chet chhuah leh ngei chu ngai dawn a ni. Chutih rualin kham tleu khua hi kan let dawn a lian an ni a. Kan pasal tha si khuma tenawm tak loh hnu phei hi chuan min nu thur i zuam a. Tha te tein ruang pawh kan inhlan thei lo fo mai. Eng pawh ni se. A til tam zawk leh a khaw lian zawk an nihna hmachhuanah tharum nena innawr an zuamah min tham lo leh hle anih pawhin zawl dawh zawkah kan tang leh mai niang chu. Hei nun thap tak meuh meuhvah kan khaw tana huaisen taka beitu kan hrianghmun pasal tha te rawh. Khawvar rual a haw zai rel tum an ni a. Anmahni thlah pah buh thingaw ah ram chhuah kan tum pawh zualko thuin min den takah chuan a rem leh lovah kan ngai mai niang chu. Kan hria hmun pasal tha te pawhin min hrethiam se, kan hun tawn in zir ta miau hek lo leh a han ti charh charh a. Darlung val upa thinlung chu tlawmngaihna thuam ni mah se, chutiang huna a chhawn thlawp tur tlangval tha khauh leh rilru pau khauh tak pu an cham thin chu a tlawm la thin kher mai. Khua vang kal lai ang maia Darlung zawlbuk a reh thap lai chuan hria hmun val upa tlangkul a rawn ding chhuak ve hlawl mai. A puan ven chu han sawi rem te te in a rawl lian leh chak zet mai chu thlah ve ta. Kan val upa leh darlung tlangval ten min lo ngai thiam ula. Khawvar rualah khaw lam pana inchhir chhuah chu kan lo tum zet tawh na a. Ka thiante hian eng rilru nge an put ka hre hauh lo chungin kham teuh tlangval te chhuak tur chuan kan kal ve dawn a ni. Keini hrianghmun lamah chuan thlah khat khua te kan inthenawm hlawm avangin Hetiang hunah hian innuai zawngah ruang inhlan kan nei ngai lem lo va. Kan val upa han sawi dan hmangin in boruak han tem ve chu ka chak reng reng a ni. Kan kham tleu tlangval ke phah hlai satliah ho chuan Tungvalui an pelh ka phal hauh lo vang a ti ta mauh mai le. Amah lah chu a nui ang vur vur a. Thu ta mai lo chuan Darlung Zawlbuk chhuatah chuan a ding tau mai a. Ama palianin han en reng reng pawhin thanga tih hi hriat hliah hliah mai a. Amah hmachhawn zawnga din chu thil chak awm tak a ni lo tawp mai. Hrangthanzama leh thianten rawn ding chhuak ve ta. Tlangkula chu rawn panin a nui var var hlawm a. Khai khai khai, kan val upa tel lovin khua kan kai ngam nang le. Dam chuan khaw kaina ni khua zawng a la tlai lo ve. Tungvalui kamah lungbang sut ang tlatin kan inrem ang a. Kan kham tleu tlangval te puan ven chu kan hliam sak chiam mai ang a ti nia. Ngurbiak an a rawn ti ve leh takah chuan Val upa chi dinga chu thaw hawk hawk a, a lawmna chu a hmelah pawh chhiar theih nghal mai reng a. Darlung tlangval te pawhin thinlung khauh tak an pu tan a, awm hmunah an inhum ruh teuh hlawm mai. Hrangthanzama chuan aw fiak deuh thak hian, Darlung tlangval te lam tang kan ni e. Ka kaihza tha hi an chhat te nih ngawt loh chuan kham tleu tlangval te lakah ka tlu chawp lo vang a han ti that that a. Chutah Thangvunga chu han kawk vahin Darlung tlangval te chu han melh kual dan dan a. He tlangval hian Darlung tlangval te aiin thangah fal bik lo va, a nun a hlut lo la ni bik lo. Lusei mipa fate mawhphurhna leh an hma bak chu a hrechiang em em a. Chumi hlen chhuak tur chuan a hma ding te chu hlauhna hnehin a hmachhawn mai thin. Chutiang bawk chu ka thian dangte rilru put hmang pawh hi ni. Kan khingpuite tam lamah kan buai ngai lo va. Huaisenna leh finna kawngah kan hmakhalh thei a nih phawt chuan chu chu hnehtu zawk nihna a ni. Tungvalui kamah tu nge ka kiangah ding dawn chu a han tih meuh chuan Darlung tlangval te chu an rawn tho suau mai a, an au ta hulh hulh mai le. Khai leh laklawh loh tih reng a awm dawn lo ve. Helaiah hian duh tawk leh phawt ila. Kan channel ah mi thar te kan awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe ve zel ula. Theihtawp chu in rawn chhunzawm zel kan tum dawn nia. Tu tan pawh hian Pathian hnaih hi tha ni.